Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Pu Shillong-a tawnhriat part one ngaihnawm tak mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Pu Shillong-a hi Arm veng Aizawl a khawsa a ni a, Vanglaini te Mizo Arm Police ah lo hmangin Assistant Commandant atanga pension a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla ang u. Kei hi ka hming chu Shillong-a a ni a, ka nu leh ka pa, ka pa hi Thangzika, upa Thangzika a ni a, ka nu hi Biakthang i ni a, Tlungvel khuaah Sangzakua 44-ah ka lo piang a. Tichuan kum 1961-ah Mizoram Police, Ila Assam Police, Mizo District tia kan lam lai kha a ni a, khatah khan 61-ah Police Department-ah lutin 21 tah ka pension a, kum 40 hmel hmuhin ka pension tihna a nih chu. I vanglai nite chu dam takin pension thlengin Ram leh hnam tan in thawk thei a, lawmawm hle mai a. Pathian hi ka chungah hian a tha khawp mai a, lawmawm a ni. Hotu leh Pathian chungah hian lawmthu hi ka sawi mawlh mawlh thin a ni. I hming hi engtia sak nge tih te pawh i hriat a va chak awm ve, min han hrilh thei em? A lawmawm khawp mai, ka hming hi ni e, Lal hming sakna dal vak lova engemaw ni hriat hi Ni hriat awl deuh mai a nihna laiah hian engemaw zawng chuan ka hming hi tangkai mang e aw tih te hi ka rilru a awm fo mai a, avang chu ka hming aw leh a ka hming an han sak dan bul takah chuan ka patea ka pa te naupang a hi bera hi Assam Regiment ah tang ve a, khatia Japan War a lo nih chho a, 43, 44 chho vel khan Shillong ah khuan a awm a. Chumi chu ka chhungte hian ka nu leh pa te chhungte hian an lam tling khawp a ni awm e. A, hei chu Shillong a, Shillong lam lovin kan awm thei lo, keini chhung hian Shillong a ni mai teh se an tia. Chutianga pu chho chu ka ni awmin min hrilh a, chu tak chu ka hming lo to chhuah dan chu a ni a. Ka hming hi Lalhmingsak na dan lo hle lai hian a thang reng khawp mai lai ka neih ve chu hei Police ah te kan han tang a, training ten hmun hrang hrangah kan han kal a, training hi a la tam pawl tak pawh ni ve in ka inhria khung. Background te phei kha chu budget course nen chuan course vawi thum ngawt hi training in ka veng a, chu bakah eng nge ni Madhya Pradesh ah Indore ah WT kan tia World Penang Tactics course ten leh Platoon Commander course in khuta Madras a va diah khatiang ang te khan training hmun hrang hrang a kan kal hian ka hming hi chu ka thiante hming an koh theih loh hian min ko lauh lauh thei zel mai vai ho pawh hian a that viau na awm a nih hi a Lalhming sakna dan lo kan han ti thin a a tha khawp mai a tih te hi ka ngaihtuah a kan sawi thui deuh anga a khutah Delkana inspector course a kan kal phei chu khati khan ka hun a lo thleng a board hma ka va in report a kan board chairman khan IGP nia Ka hming kha nena Shillong a i ni tiraw a ti a, ni e ka pu ka ti a. Mizo i ni nge enge i nih a ti a, Mizo ka ni ka ti a. A lu kha a ching a, umm Shillong a Mizo a awm thei lo, ka hmu hnem tawh Mizo ka hria, Shillong a awm thei lo ve a ti a. Min nui min nui a tikhan min chhai min chhai kha tlem nei vek a khami kha ti a nih avangin Min thlai vei ta lutuk ka hming an buai vei ta lutuk kha. Boss chairman kha zawk zawk tawh teh seu Shillong-a kha hei a hun a tawp der a nia i midang kan ko ngai tawh nia a tia tikhanin a tawi te kha thil min tih tir a a tawk an tia ka thiam te khan han ni hlauh mai mai nangmah an zawh leh an tih ang chauh te kha chu min tih tir se. Full mark kan hmu ve tho ang te khan tin min nui min nei a maw? Tiang chuan kan hming hi lehlamah chuan aw tangkai phian na lai a nei a ni. Lehlamah tun Ang hunah te phei chuan an sak hun lai te chuan Shillong te kha la hla ve raih a nia. Tunah te chuan hei tual lenna ang lekin kan hmang ta a, a ho lam ang reng viau te pawh hian hriat theih dan a awm lai hian ka hmang tangkai khawp mai. Chu chu ka hming lo pian chhuah dan leh ka tangkaipui dan tlem kan sawi nghal a nih chu. E, tha lutuk e. Ka pu hi lo nghet a. Sailo a nia, i chung ve lal thin, Lallo fapa tlang chang lo a nia. Chuan ka pu hi a hun lai chuan khilai chhe vel kan khua mai ni lo chhe velah pawh sakap thei a sawi a ni ve thin a, a pa pawh a kap ve hnem khawp a, amaherawhchu Tlungvel ram khi ram satlen duhna a ni vak lova hmun dang te angin a kah hi sangkhat zakua enge ni sawmsarih paruk khan za a kah a lawm a. Chumi hnuah chuan a kap leh viau a, sawmnga atanga sawmruk inkar a ni ang a an ti deuh va, a chiah kan sawi thei lo va. Tichuan za leh sawmnga chuang vel chu sa hi kap ve niin kan hria a. Kap tam hle mai a. Aw, chu hmasakah zingah chuan i han sawi atana kan duh chu i naupang tel tawh tak chu kan ni e. Tlangkhat chu kaw sumnga pathum bawr vel kha min ka hria chiah hi sawi sual te hlauhawm a. Khatih lai khan i a chakah zinga han sawi lan tham nia ka hriat chu Sele kan tih hi a kap a. Hual tu ramah he kan sawi thui deuh anga he thil hi February zingah a rawn tla lut a, a nu hur zawng zawng a khat hran a tum a, a pa dang sial dang kha a ngai thei miah lo va, a thler dei duai zel mai a, chu chu kah tumin Bartawng te leh Hualtu lam pasal tha ho pawh in i ka tumin an bei nasa mai a, an kap hlei thei miah lo mai a, i an van duai a niang a. Ka pu hi hian i a chhan dan chuan a nga ti nge maw ni hemi ramsa zei ah hian man lo a niang a tiin tung vel atang khan mi panga vel hruaiin Khami kha huan tur ramah chuan a va lut ve ta a, Bartawm nen a inkar a. Khati khan a ni zir chiang a, ka pu in min hrilh leh dan chuan a min hrilh chiah pawh ni lo, thenrual zinga a sawi dan ka hriatah chuan a chiang ni lo alawm, an ramsa beia kha a zei an man lo lutuk a, ani ramsa a zawnga Hlim leh ti em em mai a ni a, an nin hlau chungin ka an tum a, thlang te an dawh a, khatianga kah chi kha a ni lo alawm, a zei an man lo a ni, a tia a vanneih dan a sawi danah chuan. Tichuan an va kal ve kha ui an hruai a, ui hi fing deuh deuh pathum a nei a ka pu hian. Tichuan a hnu thar an hmuh atang khan ui an chhuah a, tichuan mi dang dang a Baktawng pasal tha te ho leh Hualtu lam te nen pawh kha khang ho khan an rinna khanah khan an lo tlang ta a ni, ui bauh kha ni rawn chhuak tur kha a khanah khan an lo tlang a. Chu chu a Ka pu khan ka van duai dawn a nia nga ka ti hman a, a fing khawp a ti a chet dan a hi. An tan kha a chuk em em in a tan a, a ding leh tlat a chiang miah lovin a thil ri a ngaithla, mihring ri a ngaithla, ui kha tih ang thil ri ngaithla khan hre miah lo hian a ding leh a, chutah a tlan leh thut thin a tia maw? Chutia ka piah khan a rawn thawm ka hria a, ding ta tlat mai a, aa ding rei ang reng bawk che ri ngaithla khan ka hmuh phak si lovah khan ehe ai lo aniang a kan inkap dawn lo tawp mai a ka ti rilru a, mahse khatia. A rawn tlan leh phawt mai kha ka chhakah khan a tui var a tui pal var a hi ka hmu chawk a chu chu ka haw rawk a kan kap a ni a ti a. LG chungah khan mupui a chhuang a, thil tlan lo a ti. Thil lo a tan phei buan buan kha a ria re a, a ri tawpah khan a tlu tawp mai a ni a ti. Chutiang ang chuan Sele a kah dana chu a ni a, eng nge ni, keini naupang fel tak chu kan ni tawh a, kha kha Baktawng hemi Lungvel Zip Road a nia, khatah khan an lo hawng a, Baktawng lam atangin khaw lam atangin a lu an rawn zawn a, kha kha khaw lawt tak deuh khan kan lo hmuak a ni. Ropui khati lai te kha chuan tuna han sawi ang mai hi ni lova, kan pule hmu tlak, lu hmu tlak ringawt pawh kha patling, a nutling la hmu miah lo kha kan tam em em, an ni deuh vek lo ang chu. Kan hmu tlak khan an lo hmuak a, khaw lawtin A ki te kha kan han chu thin a, a lu kha lian kan ti a, ki te kha nalh sia kawl mai a, a khatiang khan Pele hi ka pu in a hming thanna pakhat chu a hre na ka hi a ni. A chal tha em? Engtin a? A chal tha em? A chal khawp mai. A ki kha a hmuh a lo A mawiin a lo lian em mai a lu kha i khawtlang pawh khan en than hian ni ve tak meuh meuh a, amaherawh chu ka pu in a sawi dan chuan khati khan a lu kha lian in ti khawp a nei a, lian viau reng a, mahse a taksa a han put chuan A lu kha a thi khawp asin a tia maw? Lian hle tihna ni maw? A lun zia aw a sawi nan khan a lu a invuah lai chuan a taksa a invuah lai chuan a lu kha a thi khawp a nia hetiang lak san chuan ni e hei a lo lian khawp mai a ti ve a chu chu a sawi ka hriat a ni. Khatiang kha a Seleka hi khilai velah chuan A hming than phah mi hriat te pawh a hlawh phah ve na tak pawh niin ka hria a. Tichuan ti laia a beitu ho nge ni Bartawng lam leh Hualtu lam pasal tha ho khatiang ho te nen khan an chan ho va, chuan mahni khaw lamah an in tinsan ta a ni. Hemi Sile hi ka pu hming than na tak chu ni kan Tilai kan khawchheh velah chuan Savang a ni a, keini ang tlangdung tilai tlungvel tlangdungah chuan sile han hmuh leh tura hi a awm leh tawh ni sawi pawh hi ka hre tawh lo. Chutiang chu a nih avang hian ka pu hian a hming than phah khawp mai a, khalai te kha kan sawi duh a. Tin, ka pu chanchin a ka sawi chak em em mai chu Kan khual hian pasal tha tho saka ve thei tak mai a sai lo pui unau ang mai a en tlam lova hi a awm a. Chu chuan sanghal chang a kap ngal chang a kap a, a kap hliam a. Kha kha ui a um an um tir a, uina bauh chang khami kah an tum kha sanghal khan ui an phin a. Hei i a ni vek em vek lo em chu ka hre hauh lo va, khatih laia kan uihrin kan tih ho kha chuan san ho reng reng hian an hmachhawn ngai lo va. Ti hian hnung an pe a, hei an leh hawi a sa kha en ranin an bo va, sa in a rawn phih khatianga a rawn phin pawh a dawk zawk thei tur khan maw? Chutiang ngawt chuan kan ui khatih lai huna kan ui kha chuan sa sanghal a ni emaw, saza pawh ni lo, eng sa pawh ni lo, an bo reng reng hian hman chhawn ngai lo. Tihian an leh hawi a an bo reng a, ani kha an nin an rawn phin dawn pawhin, an rawn phin pawhin an hma lamah an dawk zawk a, sa hian a la hman ngai lo va. Chu chu kam lo a khanin Khatia uiin a bauh tang kha i ka an tum kha ui lamah khan a ve tlat mai a. Hemi ui a rawn thin a khanin i a rawn la ta a ni. Chuan ani khan min thin kha ka bawk khup thawr a. A tia a bawkkhup thurh khan i sanghal khan mi nawr zangthal hian tum nasa khawp a, mahse ka bula mau bul rinawm tawk kha ka buan ve tlat a, ka tang ve tlat mai a a ti a an ti a maw, hei hi naupang tel tur tak kan ni a, i chuan a hnung lam kha hei a chawn a malpui hetiang khan a duh tawk khan a tlai ni hrim mai a. Khami kha an rawn sawi a, tichuan tlangval an tlan a, an zawn a, thingchhung thliah damdawiin ah a zan a zan khan an dah phei a ni. Chumi kan sawi chhan taka chu ka pu khanin a unaupa ni bawk a, khatia thingchhula an dah phei hma khan an en kha, Aw, kam lo, ka va hrilh hnem tawh che aw, engati nge ui lamah sahliam kah te mai ve? Ui a rawn puina chu chuan mi a la tel thin a tam tak inhliamna hi hei hi a ni ka tia ka hrilh ka hrilh che ang pa pawi tak em a tia a haw nal nal a, a nupui hnenah khan thli kha kan deuh hlek thun la Buhfai kha no hnih khat bawk la. He sa hi ka thah hma chu ka rawn haw dawn lo. Ka unaupa ti taka an sawi sa hi ka thah hma chu ka rawn haw dawn lo. Ka thah hun hunah ka rawn hawng ang tih khan a zan a zan khan khami saina a hliamna lamah khan a chhuak ta a ni. Tah khan a hnu a chhui a, ui pawh hruai duh lovin a hnu a chhui a, tichuan a um zui ta a. Khami zan a tuk tlai lam ni tlak hmain a kap hlum a maw? Chu sanghal a chu. Chu chu amah chu a rawn haw nal nal a tah chuan ka tawl thin a, zuk la rawh u tih khan he intir ngai hret ina hmun nen kan inrina lamah hian a zuk kap hlum ta a. Aw tunah chuan ka rilru pawh dam ta deuh e, ka unaupa Phuba chu ka la tai a rawn ti hawng a maw? Khatiang khan khami damdawiin a thingsul a zan a an dah phei rual khan chi leh duhfai a bawk nawlh a, a kal nal nal mai khawilai nge an inbeihna lai atia hretute an zawh khan tah khan a tuk khawvarin a hnu a chhui nghal a, tichuan ni tlak hmain a kap hlum leh ta a nih chu. A chhuanawm hle mai a i pu chu a. Aw, chutiang ang chuan ania i ka pu hi sa hi ni e a kap ve nual a ni. Tam deuh sawi tur awm a, keimah nena kan chanchin kan sawi zawk mai ang aw. Aw, inthlahrung re re suh tul i tih kha chu rawn sawi zel rawh. Aw, a thil dang eng emaw nei deuh hi a ka pu chanchin hi chu awm ve nual a. Kei hi a tupa ka ni a, naupang fel tak ka nih hian hemi khaw bul lawkah hian thuhuan an nei a ka pu te hian. Ka pu hi heng nge ni lo lam hi a ti vak lo a, huan ngaina chi hi a thuhuan a siam a. Hnai te khua atanga hnai te tak tak in lo pak deuh rengah hian thu an her thin a, tah chuan a kei hi bawng khalh ah mi bang thin a ni, a fu her lai kha ka khalh thin a, chutih lai chuan kg khat hi ka khaw ve nalh nalh thin a ni. Ka pu hian a tum dan chuan i enge ni amah ang deuha ram vachal a min chhuah hi a tum deuh tlat niin tun hnu te hian ka chhut ta a, mi a kaihhruai dan ka ngaihtuah hian. Tikhan ka lo changkang deuh a, enge ni naupang fel tak ka ni tawh e, tikhan titeh Khitah hnam tanah saza i han zawng teh ang, hei kan ui hi hruai ila lo ka rawh a tia mi a tuai a ni. Chu chu ka pu ruala ka vawi khat rama ka kalna niin ka hria a. Chu ui kan han chhuah a, thang deuh maiah hian ui hian a bo a, a bo lo a, a rawn bo chho zel a, kan thu a ka pu piah lawkah hian ka thu a, a rawn bo chho zel kha kei engmah khatiang chinchang ve lo khan A, uina rawn bawlh chho zel kha ka pu chuan pak tur khan a lo inbuatsaih reng tawh a. Tah chuan kan thlang lawkah khan Sathi hi A rawn lang zawk mai a, khu ka pu ka ti a. A tan let sawk mai a, ka pu khan e nuwa sakhi sa kan tlan a ni maw a ti a. Mahse khami tum khan mak khawp a kan vang mai khawp a, hetia sakhi an tan an hmu pha ta lo kha kan ui khan hmun dang kha pian an han vak kual khan saza an bauh tang a ni. Chu chu bauh rei ta khawp mai umm ka pu khan saza an hmu fu aniang chhia te hian chhia a ti mai a uipa hi pakhat hi hmui a tia an bauh tang tawh a ni an bauh danah kan ve nge aw tia a kal thla ta a a zuk kap ta mai a. Chu chu min han ko kha, min han ko a, lo chhuk teh tia kan chhuk thla a. Hello? Aw. I hre thei tir aw? Aw, hre thei e. Umm. Khatia kan chhuk kha hei saza kan kap a, lunga tikhan chho leh la khita kan chhakah khan buhseng mi pathum an awm a. Kan Kan silai hi an hre pahin ka ring a, sachan turin han tum rawh. I kal thei ang em? I ngam em te kha min pe a thei ang. Ngam e ka ti a, ka chho ta a. Chutah chuan Buhseng mi pathum kha eng nge ni an hming te pawh ka la hre vek a, a sawi kher lo mai la. Chumi te chu hei ka pu in saza kap a, a chan turin lo chhuk ula, Hemi mual dungah hian lo chhuk ula kham deuh mai nia a kahna kha uk i tih ram tawlhpahrit deuh mai nia kei hian ka chhe za hi khumi kawrah khuan ka chhakah hi ka lo pawt thla ang a, khumi mual dungah khuan lo chho ula tichuan kawrah khuan kan inhmu dawn nia a ti a. Tichuan mual dungah chuan kan pathum chuan kan an pathum chuan ka kova kan chhuk ta ṭham ṭham a, tichuan Ka pu kha chak deuhah khan min lo au va, saza chu kan chuan ho ta maw? Chutah a thil sawi ka hriat reng chu ka pu hian sa ah hian kawm tur a ni ngai lo, malsawmna a thleng ngai lo. Hemi kan zar zo thei tur hre pha chin ang hi chu tun hnuah pawh hre reng la, pun zel tur a ni ngai tih thu te kha min hrilh a ni. Khang te kha ka rilruah hian a tlam reng a, tichuan i Chu lo leh pakhat chu tuna ka sawina bawk hnam tam ram kan tia puk saza puk hi ka pu hian a hual a ni, a hual ka ti mai a, a kha tawk hian kha kha a han kal a, ui a hruai a, a bauh tang a kap leh mai thin a. Kha chu lawnga titeh kan saza hual a awm leh tawng a, i han kal teh ang a ti a. Kan han kal a, rei vak lo ah khan ui khan a bauh tang leh ta mai reng a, chu an bauh tang leh ta a ni chu a tia, a ni chuan a khan kha hret leh tawh khawp a, hei chuk tuah lo deuh chauh hian a chuk kap thin a ni, khami puk a sazat tang a kha chu. Chumi tum pawh chuan LG na kap a, a chal darah hian ka tah a, ban pawh hi tla dawn emaw kan inkar te kha ti mai mai a. Tichuan a lu a kap a, LG luhna kua kha chu tian a hrang deuh ta vunah kha chuan a lang lamah chuan. Mahse khami a vun bakah kha chuan a lu ruh kha ah kha chuan a kaw pum ringawt mai a. Chumi tum chuan kan pahnih chauh kha kan nia, kei ka la naupang si a, ka ngaihtuah thin a, ka pu kha a lo chak zia te kha ka ngaihtuah Leh hian tun hnuah hian a va lo chak tak em aw ka pu ka ka ti ngawih ngawih a. I khan kei ka la naupang a, ka ah pawh ka thu tlem te nia. Bawm rang ata a dar bakna leh a chhip pawh a do theihna kha a siam a, tikhan sa kha thawk hlawk hlawk a rem a, a phur a, a tikhan i He lam hi khuta mual awlsam lam zuk pan dawn chuan lui kawr hi zawh tur a tui sia tah hian kan kal thei mai ang lawng a ti hian i chho mai ang aw a sawt ka ta hnai sia tia bahai deuh mai aw bahai deuh mai ang kan chho va. Mahse ka pu kha a mak ka tih chu enge. A hnungah ka kal a, engemaw rem lo deuh a hriat kha chu rahbi te kha chem khan min siam a, a kha ka rawn rap rawh a tia tin kha kha rawn vuan rawh a tia engemaw harsa deuh laiah hi chuan mi hi a rawn thlek in kalna tur kha a chem khan a vai eng chho zel mai a. Khan ka ngaih tun hnua ka ngaihtuah khan ka pu hi a lo chak mang aw. Tih hi ka ngaihtuah na a awm thin a ni. Chungte chu ka pu hi a pana mai a lo ni lo tih hi tun hnu hian min hriat chhuah tir khawp mai a. Chungte chu kan sawi duh a. Tin, vawikhat chu intermediate hi ka ni tawh a ni ka khami tum kha chuan Sunday school ka kal hawng hi Ka pu kha kan inah lo awm reng mai a, i khutah Tuirini ka mah khuan hlal rual a lut an ti a, i zuk kal ve ang u hian tih khan min lo sawm tur kha a lo kal a lo nia, ka nu leh ka pa khan kha i pu in a nghak che a, i tu pawh zau awm a, i zui mai dawn a ni an ti a, dik tak chuan Sunday school kan kal a Pathian in Ka zak ve tawh a, eng nge ni ka hre ni, mahse ka pu kha ka zah bawk si a. Tichuan tun vel atang khan hemi lenchim nen kan inkar tui rini ah khan kan chhuk ta kan chhuk ta a, kar kawngah kan chhuk a, tichuan silai kha ka pu leh pu ro nena kan tia khawpa in an keng a, kei leh Pathang Singa kan pa rual deuh tuak mai tho. Chu chu an an hnung kan zui a, chuan kan kal ta tui ni kan pawh a, chhakah khan kan chho ah khan ngakhuan an lo veng a, ngalbual chu phulmawi ramah ramah a lut chho tawh tih te kha min lo hrilh a ni. Mahse zan kha a thim tawh a riah lo thei ni lova, Tichuan hnafuan veng ho zingah khan kan riak ve ta kan pali chuan. A mak ka tih chu Mizo nun ro a mawi em em a ka hriat chu khatia tuka ngal rual um tura kan chho tur kha kan awm laia sangha bawnga tla kha min pe tlat mai ni. Ka pu khan e a tul reng reng lo hnafuan veng tur pawn kan lo kal lo va. Hei ngal rual bei turin kan lo kal a, hei reng tlang takin min buk a, tihian kan riak ve nia lawmawm lutuk a, sangha chu min pe reng reng chu che. Kan kal hma khan bawng an han en a, kha te tla zawng kha e khai, heta India khan hmafuan inveng ve nghal alawm. Hei hi kan Mizo dan a nia, eng engah nge hei min hawn lo te chuan dik nang an tia, min pe lui tlat mai ni. Vawikhat ei chheuh kha chu hmafuan min ah tir a ni kha min ta. Chuan kan chho ta Phulmawi ramah kan han chho ka Phulmawi ramah ngal rual kha zuk khual an tia zuk khual tlang an tia chutah chuan a lo lut an lo lut a ni tikhan tlang an lo invalh vek tawh a kan han thlen khan khatia khana chang pa kha ka hre ta lo a khami khan min lo hmu a e khai In lo kal a ni maw? Hei huan lut te pawh an lut chho tawh a, tikhanin han inkawh hmuh leh han inhrilh ngaihna pawh a awm tawh si lo va le, inrinna khan lah khan in lo thu ve tawp mai a niang chu a ti a, ka pu te khan e ni e ni e an ti a, tichuan ui an han chhuah a, khual huan lut khan khatia thawm an han neih khan Ngal rual kha an tlan darh ta kha a mak khawp a, kan han van nei khawp a. Romena hmaah leh ka pu hmaah khan a rawn chhuak tlat mai ni chu. A kal hnuhnawm ber kha thiang khan chuan a awlsam em em khan an lo kap ve ve a. Ka pu ka kha suma aina thla an tia, ka pu ka kha tiat lo deuh a, pa Romena ka kha chuan. Tichuan kawn zam hi a awm a, tah chuan an han in au khawm a, kan chan a, sa kha kan han in sem ta a. Ka pu khan hei ka tupa a nia, a naupang a, ani hi a kaw chhung te kha chhuk tir ve ula ka duh mang e a ti a, e ni a nia lo man tia kaw chhung te kha min chhuk tir ve a ni. A kaw chhung chhuk tih awmzia chu Engtin nge i sawifiah ngai ang em? Han sawifiah la. A kawchhung hei a bawp man te chu a tlangpuiin khatia a kahna hmun lung thleng hmasa te kha bawp an man tir tlangpui a maw? A kawchhung erawh hi chu khami a kak tu ten an duhsak tlem a zawng mihring an tam chuan an vaiin an chang ngai lo va, khatia an duhsak zawng khatiang ang kha a tumite chuan a kawchhung su rawh se an tih kha a kawchhung khan in sem ta bik em? Chu chu chanvo a kawchhung kha an pe ta bik tihna a ni. Lo nih chu ka lo hre ngai miah hlei nen. Hei hi a kawchhung su ve che tia a kawchhung te khan in suk tir ve a, tichuan phulmawi lama haw tura khan kan inbuatsaih a ni. Kan thu a nei ten zu a, khati lai tak khan kan thlang a hla teh chiang lova ruamah khan kan ui khan sa kha a bo leh ta a ni. Ka pu khan an ngaithla vang vang a, an bo danah hian a ui te bo danah hian a hre hneh tawh khawp a. Hmui te chu an san hmu leh tlat mai a, tute u hei chu tan teh ang u an tia, khata silai keng pasal pakhat deuh ho kha chuan kah tum khan an han ri phat mai a, mahse ri vak lo ah khan kawngpui kha an rawn kir leh Ta mai a, engati nge in rawn kir leh an tia, Aaa, lal hmeta chu khan chi a ni lo, a mawng phe pawh kan hmu hman lo, a dawk hian a dawk kha chu mai a, a rawn kap mai ang tih keini tan han el chi a ni lo an tia, tikhan rei vak lovah khan silai kha vawi hnih a ri dawt dawt a, hla do a rawn chhan ta mai a. Tichuan, kan channaah bawk khan an mi an tam deuh hlek bawk a, i zawn chho ang u an tia, khami kan channa hlui kawnah bawk khan sum sarih ngalchang sa kha kan chan leh ta a ni. Tichuan, keini kha chu Phulmawi lamah kan chho ta a, khami kan chho kha chu Phulmawi a mi te kha engvang nge an awm a, min kan ah tur khami ang zawng zawng kha min chhawk chho va, nuam sa takin Phulmawi kan thleng a, zan kan biak a zan khat chuan a tuk chawi khamah kan han haw tur kha dik tak chuan ka chan ka sasawna kha khami sanghal sa kan han ah leh kan han chan leh hnu kha chuan rit hi ka ti ve tawh a ni. Ka la naupang si a, ka phulmawi kan han thleng chho te pawh kha rit hi ka ti khawp mai a. Chuan chung vel pana kan han haw leh tur chu mi hruaitu dang an awm tawh si lo va, zip road a nia kan inkar kha kawng te chu a nuam lutuk a, zip road motor zip chauh a la kal thei a ka tih lai khan. Chuan kan han kal tur kha ka pu khan Lunga, Hei, ka lu hi a te zawk tal hi chu i ah ve loh chuan ka inzo dawn lo ti ta mai. Chuan a salu te zawk a kha kan i tia khan engmaw ti tiin kan tawn ta kan ak tel ta anih chu. Kan ka mi tum chuan ka pu te hmuh loh khan ka tap ru ka ti lutuk a. Zip kawngah khan maw? Ka pu khan lawnga a ri tem a ti a khat lo khan a rit kha chu ka ti duh bik lo a, rit lo e ti chung khan ka pu te kha ka um pha lo a ni. Tikhanin ka mittui te kha ka kha tim reng reng a sa a. Amaherawhchu kan chanchin kha engtin nge an hriat ka hre lo va. Chung vel atanga hla teh chiam lovah khan min hmuaktu te khan lo awm ta hlauh a, kan chhungte khan. Tichuan kan phur te kha min chhawk ta nuam tak chuan chung vel chu kan thleng ta a. Chuan salu pathum kan hawn a nih chu. Chumi tum chuan maw? Hlawhtling hle mai a. Aw, Paronenan pakhat Ka pu in pahnih lu kha kan hawn ta a nih chu. Chutiang ang chuan ka pu hnung hi ka zui tam khawp a, enge ni he min zir ngai lamah pawh ngal rual kan um a, tah chuan pahnih a kap a. Khami tum kha chuan kan kan tham deuh hlek a, engmah harsa rit leh hrehawm kan tuan miah lo a, khatiang ang khan. I ka naupang viau lai khan sanghal bawp hi pali ka man kum 17 ka niin police ah ka lut a. Ka la naupang a, amaherawhchu ka thlang duh a ke hi ka thlang duh ang a, ka kum rualpui te chuan i ka kawm ngai lo a, ke ai u hlir hi ka kawp a, ka kawm a ti tiang. I min tha lova ka thlang duh ang khawp a, kum 17 ka ni kha chuan i police ah kan interview ve pawh kha physical ah kha chuan ka tling hle khawp mai nia, chutiang ang chu ka nih avangin ka pu hi rei tak a bulah hian ka tak hman lova, ama mi beisei ang hian enge amah anga ram kal chaka khatiang ang tur ang khan mi chhe tum mahse kan han tlangval chhuak hlawk kha kan tlanbo police lama kan luh tak avang khan ka pu nen hian kan inkawp tam vak lova, amaherawhchu chu naupang te atanga min hrual a khatia ka tleirawl chhuah khatiang ang kha inzui kan nih avang hian ka pu hi ka ngai khawp a. A mi tel tum dan ang hi chuan mi lo hian a kawng dang hi ka zawh tak a daih mai a. Tichuan ka pu hi kan sawi leh lawk ang a, a chanchin hei Chief Minister hmasa ber Pu Chaw Chhunga pa Pu Thianga I hria emaw Pu Chaw Chhunga pa Pu Thianga hei dawrpuiah pawh damdawi zuar hmasa nia tun tlem pawh lun ber te zingah an la tel hi. Kan hre pha lo a nih chu Pu Chaw Chhunga kha kan hria maw hming kha thin a na. Aw ka mi pa kha a ni a en i khami kha Pu Chhunga te kha ram va chal deuh a nia Pu Chaw Chhunga kha Chief Minister hmasa ram va nuam chi chi bawk a nia maw. Ka pu hi thinglaiah a hming a tha ve a, chakap thei tia sawi hi a nih ve avangin khawthlang lamah an ram chhuah dawnin an ti mai a, helai te hi ka chiang chiah lo va, a ui nun chuan han phur tha teh u, tah chuan ram chhuahpui ka duh mang e tiin Ka pu kha an la tla an zawl a. Tichuan an la tla tih lan han sawm a, motor-in service kha turin an chhuak a. Khung tui vui lam khaw in ka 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 piang lo kha kha lai pakhat a, ka lai te kha. Tichuan an zuk kal a, an rawn zawh ting a. Chist atang chuan Pu Thianga khan, Pu Chhunga pa khan ka pu hi enge ni? A duhsak ta em em mai a, silai mu chuan te kha a kap tu in i kap tu chu chu lungngai lo la kan ngaihtuah zel ang a tia. Tin a chakah reng reng khan Pu Thiang atan khan a lu sa zawng zawng hi chu a pe vek zel a ni. Pu Chaw Chhunga pa Pu Thianga khan upa nia salu kha a satui tih ber a nih avangin sazai kap emaw, sazuka kap emaw, sanghal pawh ni se Pu Thianga Pu Chhunga pa Pu Thianga kha a pe vek zel a ni. A va ti tha ve aw. Ani khan a eng nge ni a silai mu khatiang a mamawh kha chu rawn chu a ngaihtuah chak zel bawk a silai mu te kha. Khatiang kha an ni a. Tichuan hun a lo kal zel a, rambuai te min han chhilh a, tin chu bakah tlung vel lamah sakah tur kha tam em em ta lo nen. Tin, upa lam an lo hnaih tawhah khan Pu Thianga khan Lalnghet lo chhuk rawh Aizawlah i i awmna tur hmun chu ka pe ang che a ti a. Tichuan Sangkhat zakua 70 pariatah khan i ka pu hi a la tha ta a ni Pu Thianga chuan. Thianga a huan ram zau tak mai kha in hmunah in pahnih sak theihna meuh kha hmun a pe a. Tah chuan in te saiin a lo 78 ah khan a lo chhuk a. Tichuan 81 ah khan heta Aizawla lo chhuk hnu kha chuan a hriselna kha pan chho va, a ram hian te pawh kha ti ve thei vak tawh lo va. Tichuan kha hrisel lohna kha lo nasa zelin riat khatah khan. Suithiangah min boral san ta a ni. Ka pu hian. Tichuan a dam kum a hi kum 66 min dampui a nih chu. A dam rei lo hle mai a, uiawm hle mai a. Dam rei lo khawp mai a aw. Tlung zel kan khua ka tih tawh kha. Khutah Sesawng ramah khuanin sih a awm a, chu chu Sazukin a tlan nasa mai a, i zuk kap teh ang u tiin tlung vel atangin kha Sazuk bei tur khan ka pute nen chuan kan chhuk ta a ni. Lui dungah tuirin dung lenchim kai atangin tuirin tuirin dung kha kan zawh thla ta ngar ngar mai a, khutah tipai muk kaiah an zawh thla zel a, Sisawng ram Patkhuih ram kha kan thleng a. Tah chuan riahbuk kan sual a, pasal tha ti ila silai keng kha pali vel an awmin ka hria a, tin Enge ni, keimahni kha tleirawl khatianga ui han kaia hual lut tur kha, pasal thova lut tur kha pathum pali vel kan awm bawk a. Khatiang ang khan bukah khan kan han suam a kan awm a, tichuan ro an rel ta a upa ho khan. Kan hualut lampang ina kan tih dan tur te leh chang khan lai te kha an sawi ho va, tichuan tukah khan kan han lut a, sazuk kha chu lo awm ngei mai a, kan ui pawhin a la thuai a, mahse van duai thlak deuh mai khan tlan loh khanah khan a chhuak a chhuak mai a, kan kap thei reng reng lo mai ni. A mak khan tia kan pasal tha ho pawh khan tichuan zan thum riak niin ka hria a zan ni a tuk a ni lina haw tur ang kha kan ni a, tah khan kan ti kan tih pawh khan kan hlawhtling thei miah lo mai an mang ang khawp mai a. Kan pasal tha ho kha hei zan khat chiah tun zan chiah hi kan nei tawh a, chuvangin naktuk a kan hlawhtlin loh chuan hawn a ngai tawh dawn ania, zinga kan haw chho emaw a ngai nga, chuvangin theih tawk i chhuah tlang ila khana chang te leh hual lut ho pawh tiin sazuk bei chuan kan han chhuak leh ta keini kha pasal tha pakhat Pute Kanga ho khan ni lo Pute Kanga khan thlak a upa Hanga ho khan kan bei ta a, a hma khan min brief vek a ui hi fimkhur tur a ni a, kan phawk tan nge nge tur a ni a kan thawng ah chuti lo a uiin ama duhthu anga a phawk tan chuan a pa leh nu te an lo bawh dun chuan I a nu kha tlan hmasa a uiin a tlan hmasa kha la lo thei lo va, chutiangin naute deuh leh a puite emaw lo awm dun ta se a naute kha a tlan hmasa kha kha uiin tlan hmasa piang kha a la si a, chuvangin hei chu i phawk tlan ngei ngei tur tih kha an sawi uluk khawp mai a, tichuan kan han chhui kha sazuk hnu a lo thar a, a rim uiin an chhia kha chu le a. Tala te khan an ri ta teng tung mai a, Rokima ui kai ka ni fapa ni nghe nghe hei hi ti ai chuan kum khat in a u a, khami ui kai hlawm tawh ta kha a lo thawl a niang, a put ta mai a ui kai kha. Tichuan kan hotupa khan a dang pawh chuang mai teu ti ngaihnawm tawh chuang lo a ti a, kan sawi ang chiah khan Ui khan a va phawk dan a, a pui a la puitling lo deuh leh a nu kha an lo bawk, a pui kha an lo bawk dun a, chuan a che hmasa kha uiin a la ta vat a. Khatianga uiin a la fel ta e, ka ro keini chu lui lam i pan ang u a tia kan hotupa khan chuan mual dungah kan hruk thla a, kan thangah Tikhan kan chhak atangin kan thlangah lui a zuk ta kha a rawn tlan chho leh kan chhakah bawk chuan khitah kan chhak khanah lui a tla a, tichuan lui chungah ui khan an rawn um sa ta kan sa zuk kha. Chu chu keini Mualdunga hi tingil taka chhuk thla leh khami chhak khana tanga uiin a rawn um thla kha kan intawk ta chiah mai ni tui ni ah chuan ui khan Mihring min han hmuh kha chuan an tha tho a, A tlan hlei thei vak pawh khan an siam lo a, hma ten tlan a, a then phei chuan an pet a, khatiang ang khan sazuk kha min hmuh chuan an han ngam nasa mai a. Tichuan kan hotupa khan tlan lo va man lo a tia, an tlan phei tui ni ni khan kan a ra tiau a, ra lehlam tiau a mi kha ka tlan nal nal a, a ke vekah khan ka thing hnih hian ka va hum tlat mai a, khatiang taka mihring hmel an hmu kha chu aw a lo hlau ve nge ni, an tlan a, an thing a ke kha min tian thin tit tum khan tian an leng thin a, tiau phuah khan a thui lutuk lo ve, mi kha hnu khan khan a ni kha Sazuk khan. Ka thiante kha ka va va in famu in in ve mawle ka tia. Mahse an rawn thleng ve thuai a, tikhan kan man bet ta a, kan han man bet kha a ngeu ring em em mai a. Keini khan nuam kan tia khatia han saih vel kha kan hlim nasa mai, kan ui saihna hrui khan pathum velin kan hlim a, kan saih a, kan ri leh lu mai a, ui lah an hlim bawk. Khami thawm hria khan khita chakkhana chang kan lal tung ve lal lal luau fapa Pu Lalkhuma, Pu Lalkhuma hian tlang kha rei vak lo a chang hmanin ka hria a, lal tung ve lal a ni, Pu Lal luau fapa lal a ni hman a ni, kum thum nge kum li tih vel kha chutiang chu a nia. Kha kha chak deuh khan a A that daih khan a tah khan kan thawm ri kha chiah na ta lutuk kha ui bauh nen a sia rawn tlan tha inti ziang e tih khan i muai lo lam a ni lo ang a vanlai te chuan kekawr te te hian ha lem lo va upa zawk hian kan Pu Lalkhuma pawh khan kekawr te kha a ha lo va, puan veng mai khan nia, a puan ven erawh chu a nghawngah khan ti hian rawn bat a, silai hian ko piah pawh rawn tlan thla a, rawn then lawk lawk mai a, vaw tawn zawk zawk mai a, rawn hmu chu kan hotupa Pu Pahang kha Pahang enge khatiang a in kha an harh deuh anga in hneh dawn a ni. A chhuak ngai dawn sin. Khatiang ti leh dan chu ti hlum vat mai lo a rawn tia chuan kan hotu pa khan umm lawnga man hi nia lawnga hi kap tu nia lawnga hian a hnuk that rawh se a tia kan phet thu a tikhan fiau phuah khan han sa hlum mai awm kha kei khan a hrawk a a zai khan kan zai ta ni kha a ngiau hi reh raih zai a. Kha kha a chhak daihah khan kan riah buk a awm a, tichuan kan zawn chho ta ni vawk zawn hian a ke leh pahniha zawn betin mau kan rawlh a kan zawn chho ta. A len zawnga kha ka lo peh ho lo mai, mahse a lian khawp tho mai kha ka man service man kha. Tlawpho ah khan kan la tleirawl deuh bawk a, kan invawnpui deuh loh kha chuan kan pai chak chak mai nia, va ri thei ka rin a kan ti vek mai a, mahse a sium ang zawng khan eng chiah chiah nge tih kha kan sawi thei ta lo va, khatiang khan bik kan han thleng ta. Khati chinah khan eng emaw min zawh duh te in nei an tuk mawi che? Chutin thianpa maw? Aw. An dar pen ha lova an rawn tlan thlak chiam mai chuanin a tai rawtiang chuanin a mal lehlam lehlam kha vaw tawn chhen mai dawn tihna a ni maw? Aw, kan thianpa ni lo nia kha kha Pu Lal Pu Tlung ve Lal Lal Khuma nia. Aw, Pu Lal Khuma. Kha, aw, A tai rawtiang chu aw, an tai hmu chiang rawtiang dawn kha hle mai sawi a. ang chiah kha a ni mai a. Aw. Kekawr te ha lova puan veng an nia, puan veng kha nghawng a bah chai chuan he lampang kha chu a dam a sut khan a awm lo thei lova, a rawn tan takah chuan hem hem tawn nawk nawk lo thei lo va, khang te kha min ti hlim tu an ni ang reng an sawi leh pawhin Ni e, nih tang dawn reng chu. chian a ni. E, hlimawm duh dawn hle mai. Aw, tichuan khami khan Kum 14 vel lek ka ni aw se ka 14 na niin ka hria maw i kan tleirawl chhuak ka kei hi ka chhang duh a ka lian uai a ka taksa hi chu ka kum ai hian ka taksa ka hi a lian a mite pawh hian i chhang duh mang e tih hi ka hlawh ve khawp a. Khatiang khan kum 14 mi vel khan sazuk kha ka man ve tlat mai ni. Ropui hle mai a. Lai ka hun tawngah hian pawimawh deuh mai pakhat chang ve reng hian ka hria. Chu chiah chu i kan man leh nghal a maw? Sazuk ke a han man chat tur a chu. Sazuk ke a han man chat a chu Mizoramah nangmah bak i awm bik lo vang a. An awm pawhin an tam vak bik lo vang. Nia. A ropui khawp mai. Aw, khati khan a nuam ve ang reng chu zanah upa ho khan a tuk haw ngai tawh si kha riah chaw awm tawh si lo va, e kan haw tham lo ve lawm hei. Sazuk chek kan hawk alawm an ti a, sa te kha chu ni e, kan han insem a, chhungkaw kai en awt vek chauh kha chuan kan changin ka hria maw? Khua kan han thleng a, daiah khan Sado nen khua kan lut ang chu le, kan hlawhchham hlei nen Sazuk lu kan hawn alawm an ti a, Sado an chham a, silai te khan han kap a, tikhan naupang ho an lo kal kha Hei hi a lu hi khawi a dah tur nge an tia, ka hming khan han sawi a, kan in a dah tur kha ni tak tak tlat mai kha mak an tia, kei naupang bakah then ringawt kin kha tikhan a lu sazuk lu khan kan in deng ve ta ni chu rei tak chhung chu an tar a, police a ka kal hnuah pawh ka haw te hian ka Zuk kah chu a lu la tha maw hi ka tia kan tar ve reng thin a si. Awle, hemi chin hi part one atan kan duh tawk ang a, part two kan rawn chhawp chhuak leh thuai dawn a ni.